tun trum chu Bollywood zinga house ber le thawm nei lian ber King Khan le King of Romance ni bok SRK Khan thuruk Priyanka ne na anin kum ka idan thuruk kan lo tar lang don ani Bollywood ta chuan an puitenen in ngai zongin anin chen le chin zong ani hi an ko puite chenin midang nei le chin ma se SRK Khan ero chuan Anupuiin Gauri Khan ero zong nolin midang anei ve du tlat lo milar dang te ang lo taka lar le hausa hian Anupuiin chu nol mai lovin hele chen an la in nei awang hian mi te chuan an za pui hle ani SRK Khan chuan amimal thilbi ka chuan afim khur hle a midang te soi huai tur laka a in veng film khur hle chin ani ama ero chu engtiang po in film khurin in thup chin hle ma se milar te hi zong che chhia chang an nei lo thei chin si lawa SRK Khan po hian actress Priyanka Chopra Miss World lo ni to nen an lo in nim nai le chin ti chu media chuan a phawlang ve ta tlat mai he kan video a hian anin zui dan kim chang tak lo tar lang kan tum dona SRK Khan le Priyanka Chopra te hi an film chandun na masaber don ti filma hemi film don ti filma chawlo po hian an lo in shidei to zoka an film chandun na achang le partia an huai hot na achang te in an mi zia le an ril ru ngei to na te a in mil phian aniang chu anin nel ta phian maya SRK Khan chuan ti hian a soi fo china mitam tak chuan Priyanka hi kadu anga an ngai china ma se chu tiang nelovin ani pu in a film chan pui ngei na anglek chawin min ena kanin kom tlang nel mai zo kani e ti in asoya Priyanka Chopra nung chang le khosazia hoi hom tak chuan SRK Khan thinlung anne aninge yang chu SRK Khan chuan ti hian a soi le boka PC ti chu Priyanka Chopra nickname ani Messi hairstyle in kan sam chu mi te na lan ti theinan min siam sak china atia Priyanka ne na kan chandun na don film kha mi te po in an hlut hle a chan chu a film kal phunga dang dai mai ba ka Priyanka nen khan chang thia min ti hle a in chandan kha adang dai mu nom inin me min ti chin ti in asoi ani khami film dona wang khan kanin kom ngai pha a friendship ang hialin kanin en chawa friendship anga kanin en na chu bi to na mi tam tak te chuan media lam hian friendship kan ni na hi an ngai ro na diklo mangin inzui anga min chwa dei ani hi hei hi chu don chu kan tar kan tlang zar ni achang dei to achang khan media mi tam tak te hian an lo the der dei to ani Priyanka chu SRK Khan chuan film danga a in lan theinan a boy pui saka SRK Khan awang chuan Priyanka po chuan commercial fakna a po in lan na tur anei nem pha hle a chu mai ni lovin an pahnia fakna in lan dun le ho sa chandun theina chance an siam sakbok ani Priyanka chuan SRK Khan che na in manmata chuan voi tam tak akal fo chin ti chu mi te chuan an lo mu fo chin boka award so om ti deu thu apianga chuan Priyanka chuan SRK Khan chu award don te hian SRK Khan lam a hui kher thin ani anti SRK Khan le Priyanka chu IPL match a te in mudunin party tam taka te an kal dun chin ti mi ten an soi fo bok chutiang khopa in zuina sa po chuni sela SRK Khan chuan chian thatak angbak anni lo thule adang eng ma om lo thu asoi ve thunga SRK Khan chuan birthday party a Priyanka chu asom ve a ma se Priyanka chuan Karan Johar ve ero a thian ngeina chi ani lo thu asoi ani ti chuan huna local zela SRK Khan chuan Priyanka chu a birthday a asom ve nge ya chuta chuan report in atar landan chuan abianga emo ahmuya kisti in antar langbok chutia a birthday party a kal khom midang tele Priyanka a introduce dan chuan Anupuiin rilru a kheita deu anima anale Anupuiin Gauri Khan chu alung oilo tak zeta thik thu cheve tak alo ni bok nen chu birthday party po chu mang zo lovin Gauri Khan chu a chuak de ti in report chuan atar lang ani he thila wang hian SRK Khan chung a chian kal khom telaka chuan azak hle a SRK Khan mai ni lowin Priyanka po chu thilawang chuan a zakin an ina ho thuai adu thu te po a soi ve boka an chung ko ti buai tu niang hiarin a in ngai pha thu media lama chuan a soi ani atira jing Gauri Khan chuan middel ang main thil omzia chu shereng ma sela shelo ang main angoi renga Gauri Khan SRK Khan nupui chu
ngai nep chi ngo thi alo ni lo film lama hian thopui chian le chen rual unaw alo nga na samai si a chu wangin gauri khan chuan Priyanka Chopra chu apasala ven him theina ani don phot chuan Bollywood film a thopui emo a in lana tur film boy pui to lo turin a shil hloma chu ta tang chuan Shahrukh Khan le Priyanka Chopra chu anin bezui to lo wang ani hemi wang po hi anima na le Priyanka Chopra Bollywood film a in lan kha tak em na chan Hollywood lama achuan tak de chan chu Shahrukh Khan nupui gauri khan hian apasal Shahrukh Khan hi chenma se are thei pha don lawa ama hi interior designer ani mai ba ka film producer ani vetlat boka ma se apasala mangai ema wangin ven him ani theinan chuan mi care ati chiat sakpo hi a om lo shan lo